Nandan Kumar te chhungkua hi chhungkaw hausa lutuk an ni bik lo va, a nupui Lata-i nen chuan fapa pakhat neiin inchhe te an luah ve a. Pa ber Kumar-a hian an hawp khawp thawk chhuak ve trawk trawkin chhungkaw hlim lutuk an ni bik lo va, sum a awm loh hi chuan instratut tam ila nupa kan hlim a ni mai tih chu Kumar pawh hian thupui berah neiin an nu nen chuan chhun zan zawmin an instratut ve reng a, an fapa hian an retheih hre lovin pa ber chu thil lei a dil reng a, Kumar-a chuan a fapa awh ngah em em chu Pawisa a neih loh luatah hau ve rengin thla a thar hi chuan bill hrang hrang pek tur an ngah ve viau mai a, an in neitupa chuan hma lutukah in luah man rawn ṭhing ṭhinin Pu Kumara chuan chhuan lam a siam reng a, in neitupa chuan a hun takah in luah man min pek loh chuan ka hrethiam tawh lo vang cheu tia hau ṭhinin Kumara te nupa pawh an rilru a hah thei viau mai a. Niza inhlawhna chiah income neih chuan chapo har a ti ve thin hle. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Kumara hian hna chhe te nei ve in chanchinbu print na hmunpuiah chuan hna hniam te a thawk ve thin a, a hlawh a tlem em avang chuan A nupui leh fapa pawh duat thei lovin rim takin hna a thawk ve thin a, an pute chuan hau ve reng thinin tirhkah atan an hmang a ni ber a, khawl enkawl chu hnehsawh ve hlein hna sang tak chelh lo mah se a neiah chuan a lungawi a, rim taka thawkin a hlim ve tho va, Kumara hi Vaipakhuma a ni ber mai. A hna chu taima taka thawkin thimhlimah a haw thin a, lirthei engmah a neih loh bakah thirsakawr pawh a khalh thiam tha lo va. Rel chuan an in lamah hawin an inthlen hmaa Chinese dawrah chuan a nupui leh fapa hruai tumin Kumara chuan dawr changkang taka thil ei ang chuan a suangtuah thin a, Ka hausak hunah ka fapa leh ka nupui ka la hruai ve ngei ngei ang tia ngaihtuahin a haw kawngah chuan zunram a thiar a, rethei te mah ni ila zahmawh lamah chuan ka hausa khawp mai tia ngaihtuahin haw a tum lai chuan suitcase sen duk a tai thla palh a, Kumara chuan tu ta nge mawle tia ngaihtuahin an hawng chhin a, a hawn takah chuan pawisa hmuhin sanghnih note a lo awm teuh va. Kumara chu hlauthawngin a tlan chhe nghal vat a, tu pawisa nge aw ni ang tia ngaihtuahin mi tumah an awm lo avang chuan pawisa chu en chian tumin a tam si a. Kumara chuan ka chhar a ni ve mai alawm tiin pawisa chu a hawn a, a rih tham em avang chuan hnukin a kal chak thei lo va, auto pakhat hian rawn um phahin ka pu min hmang ta che tiin driver chuan a rawn bia a. Kumara chuan a rit hleinem ka suitcase hi hei ai hian la rit se ka duh khawp mai tia chhangin police motor lo kal thawm chu a hria a, auto ah chuan chuangin an veng lam chu an pan ta a ni. Auto driver chuan zawhna chi hrang hrang zawtin Kumara chu hriat chian a tum viau mai a, Kumara chuan eng vak mah hrilh duh lovin a fimkhur ve viau mai a, phone chu hmang derin suitcase chu him takin ka lo thlen ang tia tawngin an veng chu an thleng a. Kumara chu chhukin auto driver awm lai chuan an in lamah a haw duh lo va, driver a kal hnu chuan an in lamah haw in Pawisa thuhrukna tur chu a ngaihtuah a, a nupui bulah pawh zep hrih a ngai tih chu inhrethiamin an kawngkhar bulah chuan fimkhur takin an thuk ru a, a thawm chu an nu chuan lo hriain a rawn chhuak nghal a, Kumara chuan a pawisa chhar chu hrilh duh lovin engmah chhar lo ang chuan a awm tawp a, an nu chuan zanriah siamin Kumara chuan a bar sawk sawk a, Hma tawkah mut rawtin mut tui nan an nu chu an sra tut te te a, an nu a muhil ta tihah chuan a ngaihtuahna kawmin pawisa pawna a dah avang chuan a ngaih a tha thei lo va, an thenawmpa zin bo khan a in chahbi a kawltir tih chu hre chhuakin dim takin a tho ru a, a pawisa chu la in a thenawmpa inah chuan thuh ruk an tum a, pawisa chu enin a lo tam viau mai a. Vaibel chhe eng emaw zat pawisa chu thuk ruhin a fimkhur viau mai a, Tunah chuan mi hausa ka ni tawh dawn e tia ngaihtuahin an in lamah chuan a kir leh a. An nu chu lo tho vein Kumara chuan ka hausak hnu hian kan stratut ve reng reng ang che tia ngaihtuahin officer style in an nu chu a stratut nawn leh ta a ni. Kumar chu zing hma takah thovin a pawisa chu a ngaihven nghal vat a, sum tam tak a neih takah chuan sumin a lei theih loh hlimna chu sum tam tak avangin a nei a, tute pawisa nge a nih hre lo mahse a neitute chu pek let a tum tawh bik lo a ni. Kumaran a chhar pawisa chu mla Patila pawisa niin a naute hnenah chuan pawisa awmna Patila chuan an zawt a. A naute chuan pawisa phura kan rawn haw lai khan misual pawl Bala nauten min rawn bei thut a, pawisa chu rawn lak tumin kan inkap hrep a, an tam em avang chuan kan hneh lo va, pawisa chu min laksakin Bala naute tlanbo hma chuan police an rawn thleng a. Kan tlanchhiat avangin engmah kan hre zui tawh lo tiin an chhang a. Patila chuan a pawisa chu neih let leh tumin Bala naute chuan pawisa chu Police an lo kal avang khan thuk ruhin Pu Kumara chuan a lo chhar a, tunah chuan pawisa zawngin an buai tawh dawn a ni ber mai. Bala chuan a naute chu thu lo zawtin pawisa awmna chu khawnge tiin a naute lakah chuan a thinrim viau mai a. A kit number one chuan police an lo kal khan kan thuk ru a, police haw hnua lak kan tum chuan a lo bo daih tiin an boss chu an hrilh a. Bala chu thinrim hle in a pawisa ruk lo ru chhawngtu chu eng mi pawh ni se zawn chhuah a tum bawk. Kumara chuan a pawisa chhar chu kuah vawng vawngin a thil lei tur an suangtuah vel a, a hausak takah chuan a nupui pawh hmelchhia ti tanin a nupui aia hmeltha leh tlem a mawng lian deuh chu ngaihtuah an tum a, pawisa a awm chuan engkim a lei theih tih chu hre vein a lum vang pawh ni lovin pawisa chuan an inzap a, pawisa a ngah em avang chuan pawisa hla phuahin aw pawisa Aw sum, aw tangka, khawvelah hian i lo van pawimawh tak em? Eng ang pawhin hmelchhe mah ila, sum i awm chuan ka hlim thin tiin pawisa chu a Pathian biak mawlh mawlh mai. Kumara chuan a hna thawk lehin pawisa ngah mah se a la inthup a. Chanchin thar lamah chuan pawisa a chharna hmunah gang inkap an awm chu rawn puangin Kumara chuan misual leh hlauhawm pawisa a chhar tih chu a hrethiam a, a hma aia fimkhur a ngai tih chu hriain haw vat vata pawisa chunga mut a chak bawk. Bala chuan a naute tir chhuakin pawisa chu an zawng nasa viau mai a, Patila pawn zawn hmuh ve ngei tumin tualthah pawisa lo ho chuan pawisa an zawng a, Pu Patila chuan private detective Colt-a ruaiin pawisa bona hmun chu an hrilh a, hlawh tam tak pek a tiam avang chuan Detective Colt chuan pawisa chu zawn hmuh ngei a tum bawk. Kumar chu an in lamah haw leh tawhin a pawisa chharna hmunah chuan police hoin cctv an enfiah tih chu hmuhin an ngaichang a, cctv chu a chhia tih hriain a hlim viau mai a, a pawisa neih chu tumahin an hrechhuak dawn lo tih inhrethiamin Pawisa chu a hmang tan a, a nupui leh fapa chu an duh duh lei sakin in luah man pawh a hausak tak em avang chuan kum 20 chhung an luah man an pe lawk a. Chinese dawrah chuan a nupui leh fapa hruaiin ei tur man to ber ber a lei sak a, a hnathawhna hmunah pawh hna thawk tha peih tawh lovin an boss chu thamin hlawh a pe zawk a ni ber a. Pawisa avang chuan duh duh dana awm theiin A nupui leh fapa chu a hruai chhuak reng a, an venga mi rethei chu eitur pein mi rethei tan a luang chhuak nasa viau mai a. A nupui leh fapa chu dawr lian takah hruaiin an fapa chuan movie en an ngen a, an nu chuan pawisa kan nei tawh lo tiin an fapa nuar chu an thlem a. Pa ber chuan ka kaisang tep tawh alawm, inren a ngai lo tiin an fapa chu movie an enpui a. Superhero movie chu enin an hlim viau mai a, nu ber chuan kan in tifaitu tur a rawn kal a, kan thenawmpa in pawh kha tifai nghal ru tiin chahbi ka pe a, chengza ka pek a ngaih dawn avangin thenawmpa chuan a lo haw hunah min rul mai rawh se tiin an pa chu an hrilh a, Kumara chuan a pawisa thuh ruk kha an hmu chhuak ang tih hlauvin an nu hnenah chuan chhuan lam siamin kan pu in min call tiin a haw nghal vat a. A hmanhmawh em avang chuan rei lovah an thenawmpa in chu thlengin hmun phiattu chuan a pawisa chu a lo hmu hman lo va. Kumara chuan chengza pein tihfai ngai a awm tawh lo tiin a chhuah tir a. A pawisa chu tlem te te a pekin an inah chuan a thuk ru then a, pawisa avangin a buai tan ta a ni ber mai. Kumara chuan a pawisa ngahzia chu an nu la hrilh lovin pawisa avang chuan a rilru a hah tan a. An thenawmpa chu rawn hawiin Kumara chuan chahbi a pek hmain a pawisa chu an in lamah a la lut a. An thenawmpa chu chahbi pein pawisa hman dan tur chu a ngaihtuah a. A tam em avang chuan bank lama dah luh chi a ni lova, Pawisa avang chuan a rilru hahin pawisa ngah lutuk pawh hi hlimna a lo ni lo tih chu a chiang khawp mai. Detective chuan pawisa chu chhui zelin cctv atangin Kumar a chhuk lai chu an hmu a, Kumar a hmel an hmuh chian loh avang chuan chhui zui vak ngaihna awm lovin auto number chu an nei thei a. Detective chuan chhui zelin auto driver ho chu a khawm teuh va, mi tam tak an hmuh hnu chuan Auto driver dik tak chu hmu chhuakin zawhna an zawt a, suitcase kengtu chu a hmel i la hria em tia an zawh chuan driver chuan kha pa kha ka ringhlel reng a, a hmel chu ka hre chiang tawh lutuk lo, nimahsela a chhuhna hmun ka la hria tiin detective chu a chhang a. Kumar a chhuhna hmunah chuan detective chu va hruaiin Kumar a chehna in tur awm ang chu an hre thei lo va. Detective chuan i biphur pa kha a hmel i sawi thei ang tiraw tia zawtin lemziak thiam an pan a. Driver chuan Kumar a hmel awm dan chu sawiin an ziah zawh chuan detective chuan an en a, I hmel sawi hi Shahrukh Khan a ang lutuk tiin driver chu a uangah a ngai a. Detective chuan bengin driver chuan Kha passenger khan atm card a thlauh tiin a atm neihna bank chu zawng chhuak mai turin an hrilh a. Detective chuan bank awm zawng zawng chu chhui nghalin Kumara chu zawn chhuah an tum leh ta a ni. Kumara chu bank ah kalin pawisa tlem a zawng a account lamah an deposit a. Bank a hnathawk chu a muan em avanga hauvin Kumara chuan fiamthu thawh nan hmangin in lamah pawisa chhiar tur i nei tlem thang a ni maw tiin an nui a. Midang ho pawh chuan lo nuiin hnathawk pa chuan ka pu ka va ko ang a, ani chuan a buaipui mai ang che tia chhangin an pu chu a va ko va. Kumara chuan lo nghakin cctv chu a hmu a. Bank manager chuan Kumara chu rinhlelh hmel taka rawn enin Kumara chu a hlauthawng a. Bank chu rang taka chhuahsanin a tlan chhi a, kawng a kan lai chuan motor pakhat hian rawn suin nikhaw hre lovin a tlu a, a harh leh chuan bank ah lo awmin a sum deposit na receipt chu an lo pe a, Kumara chu haw nghalin sum avangin a buai chho tulh tulh mai. Detective chu Kumar a kalna bank-ah kalin manager hnenah chuan tun hnaiah vaibel chhe tel pawisa rawn deposit an awm em? Kan pawisa bo kan chhui mek a tiin an zawt a. Kumar a pawisa lo buaipui tupa chu rawn tawng chhuakin mi rinhlelh awm zet a rawn kal tiin Kumar a address chu an pe a. Kumar a chuan pawisa dah lut tam lo mahse a chet zia avangin an lo ringhlel a ni ber mai. Kumara chu haw in a chau viau mai a, a nupui chuan rum deuh va lo melhin, Ka lakah engvangin nge thuruk i neih? Heng pawisa hi khawi ami nge? tiin an pa chu an zawt a. Kumara chuan a pawisa thuhruk a nupuiin a hmu chhuak tih hria in a chhar thu chuan an chhang a, a nupui chuan i chharna hmunah va dah let leh rawh, kan nupa buaina tur mai mai sum thianghlim lo chu ka duh hleinem tiin an hrilh a. Kumara chuan sum thianghlim lo pawh pawisa fai tho alawm tia chhangin mi hausa ho hi en la, dik taka hausa tumah an awm lo vang, chuvang chuan he pawisa hmang hian kan hausa ve tawh dawn alawm tia chhangin a nupui chuan chutiang sum ka duh lo, kan thawh chhuah chiah ka duh, i dah let lo anih chuan police ka hrilh ang tia hauvin detective kha a rawn thleng tawh a. Kumara hnenah chuan pawisa kha min pe rawh le. Police ka nih hi tia hauvin an beng a, Kumara chuan pawisa chu pein detective chuan i thuhruk ho pawh la vek rawh tiin Kumara chuan a la vek a, detective chuan i hnathawhna hmunah pawh i la dah tha tiraw tia zawtin Kumara chuan a dah that thu an hrilh a, Kumara chu hruaiin a hnathawhna hmunah chuan kal tumin Bala naute khan an lo en thlah a, detective thla chu lain pawisa chu an boss Bala tan ruk an tum ve bawk. Detective chuan Kumar-a hnenah pawisa chu va la la, nakinah ka rawn kal ve ang tia hrilhin Kumar-a chu a hnathawhna hmunah a kal tir a. Detective chu Bala naute chuan rawn kapin an inkap hrep a. Detective chuan Kumar-a awmna panin Bala te chuan an um a. Detective chuan Kumar-a chu hmuhin Kumar-a chuan a pawisa thuhruk chu a pe vek a. Detective chuan kahhlum mai tumin Bala naute chu an rawn thleng a. Detective leh a naute chuan lo kapin an inkap hrep a, an inkah nasat em avang chuan inkap hlum vekin Kumara chiah a dam chhuak a. Kumara chuan a nupui chu khawlin pawisa avanga buai ai chuan rethei te nia hlim ka duh zawk tiin an hrilh a. Chutia a nupui a biak lai chuan pawisa chu hmu lehin Kumara chuan a hnar thei lova, pawisa hi tu ta ber nge dam in la awm em tia auvin tuman an chhang lova, Pawisa chu nei lehin Kumara a van neih leh ta a ni. Pu Patila chuan a pawisa chan vekin a ri thei tawh a, Bala naute chuan rawn um zuiin an that ve leh ta a ni.